Hei tunah chuan an khuh mek a tihian saw saw nia hei a ban thlang pathum hi a tliak tawh a chhak lamah hian a inbilh lut zawk a chuvang chhak lam ho khi a hlauhawm lo a aw hlauhawm ve thei tho a chung chiah hi an unau te in tho a nia helai hi hei taka hi ban khat ih. Ban hnih vel hi a inkhai deuh tho a tawh bawk a chuan hei disaster ho in an han englo a hemi in takah hian a hlauhawm ber chu khi khi pil deuh thui tawh mai a helai ban thlang hi hei a tui kawi nuaih tawh mai ti hian chuan hei tunah silpauline lianin an han khuh a hei silpauline pakhat a nia. A dang pakhat a lo awm a khuhna tur tiang chu a ni lo awm ve tak a ni hei kan thenawm te in atangin ka la a keini chu kan in chu he lamah hian a la nia hetah hian saw lai saw silpauline hetiang bawk an phah tur an khuhna tur an pharhna lai saw kan in a ni vel a ni saw lai mi kawr sen ha kalna bul vel saw a vaw hla ve deuh hlek a la awm lo ah kan ngai a. Amaherawh chu current hi mi an cut sak vek a hei hi zan a buaithlak thim vek hei hi upa nun mawi en a nia hei hi a chhak chiah khi a pu zawn a chhak leh khi khi te mi lang deuh deuh a pu zawn tho in. Inchher chhawng chhawng chho a san nia khita mi hi an pu zawn tho a nia hei hi zar lian a in a nia a ban sir pahnih khita lukhum sen khum awmna khi a ban khi. Tlem a min a, a chhak chiah ban hi a min bawk a, a hlauhawm lutuk lo va, hei hi kan kawm chhak arsi in a nia, helai hi arsi ram a nia an khuh mek a ni, chutiang vel chu a ni a awmzia chu, a hlauhawm ang reng viau a hlauhawm lutuk chu a ni lo kan tan chuan hemi in hi a tluk kan nghak tawp mai a ni ti hian. A ban leh bim hi cement vek a nia a sang a. Aw tunah hian step kha a rawn chim thla a inchung khi a ri tuar tuar mai a ih pu nuna te in khi a ri tuar tuar mai a saw saw lai kan lung rem vel pawh kha step chho na kha a tla a aw a thlanga sintex. Bag te kawt ami pawh kha a delh chhia a tihianin kan hmu thiam em aw a thlanga sintex bag te kawt ami pawh kha tla chhia a hun mawi te in hi a ri leh tuar tuar thin a fimkhur a ngai khawp mai. Manmawi te in ani hei nimin nimin piah atang khan a che tan tlat mai a hei a ke an in hi a che tlat mai a. Tah hian room ah tile te pawh keh nuai mai a hei ti hian en a keh darh nuai mai a ti hian pawn lamah an chhuak leh ang a hei bang te pawh en a keh darh nasa hle mai nimin piah atanga thil thleng kher a. Tichuan step lam hi kan han la ang a hei ti hian a khi riah ruah mai a a che nasa khawp mai a hei ti hian a khi riah ruah mai hei hetah hian a khi. Tlat mai a. Lo phei lawk. Hmai heti lam step thla hi an en mek a. Tihian hetlai hi a keh phei vek a khama. Aw tisawn saw a hniam thla bawih mai a helai sawn hei Ruata pu Ruata te in lui a.